Lungmawl Duhaisam kum somriat ni vel ni ila ka mga em kanupui nen pasara thuila tlai ni la tur eng mo tak clear chungin kan nun hlui kan no pon lai te kan tle ro lai te hun limom tak kan lo man dun zong ta soin hun har sa le rom kan pal tlang dun dan te soila kan ring nun ho taka chuan kan tlin lo na zonga te in mu moi saka in lom dan thiamila kan khove tu jim hle ma se thei top chu in en tumila phong chan thlengin moi taka eng zelin ani nen chuan om don ka chak em